Ka channel min lo thlir sak thin tute zawng zawng duhsakna chibai tha ber kan buk leh vek a che u. Tun tum chu kan ram ngaw hlut zia kan hriat theih nan kan sorkar sumpui nen kan state sorkar sumpui nen hian a inzawm tlat a ni, kan sum bawmpui a ni tih lai hi han tarlan kan duh a. Budget awmzia hi sawifiah thiam vek a har khawp mai a, kei pawn ka hre kim lo va, ka sawifiah thiam vek bawk hek lo va. Central ringa nung kan ni a Mizoram te chu. Tichuan thar chhuah kan nei lo va, revenue ti mai ang khatiang tax leh khatiang chi eng khatiang chi ho kha tih tham tak tak Mizoram chuan kan nei ve lo va. Tichuan Central sorkar atanga sorkar laipui atanga sum lo haw a kha kan rinpui leh kan nunna hnar a ni a, Central zem zen kan ni kan tih te pawh hi zep rual a awm lo va, chumi ringa nung chu kan ni. Chuvang chuan he kan ram ngaw hi chumi ah chuan a lo hlu em em a ni tih laiah hi tun tumah hian tarlan kan duh lai tura chu a ni dawn a ni. Chu chu awlsam te a kan hriat fiah theih nan a budget awmzia zawng zawng te chu mithiam kan ni lova kan sawi fiah thiam vek bik lo ka tih tawh kha. Amaherawh chu awlsam tein ti hian a lem nen lantirin rawn sawi lawk kan tum dawn a ni. Le hei tuna lang mek a hi a thlalak lo lang mek a hi uluk takin lo en ila 14 Finance Commission 2015 atanga 2020 leh 15 Finance Commission 2021 atanga 2026 tuna kan hman mek hi kan han hmu ta a. Hetah hian Ka sawi tawh, ka sawi tak ang khan Mizoram chuan tax kan hmuh te, revenue kan hmuh te tih tham tak tak a ni lo va. Central atanga tia lo luang lut leh a kha kan nunna hnar a ni ta a. Chumi a rawn luan luh leh theihna tur atan devolution of taxes te an ti a, chung chu state hrang hrangah khan sorkar laipui khan a rawn sem chhuak leh thin a ni. Chumi a rawn sem chhuah lehna tur atanah chuan Mipui tam hrim hrim te, ram zau hrim hrim te khan kawng ro a su em em a, chungah chuan Mizoram mipui kan tam tawk lo va, tin kan ram a zau tawk lo bawk a, chung avang chuan percentage sang tak sum tam taka kha state lian te kan khing zo lo a ni. Tichuan pawimawh em em maia chu hei forest cover kan tih ah hi 14 Finance Commission ah Commission ah khan Forest Cover an ti a, chuan 15 Finance Commission ah chuan Forest and Ecology tih a lo ni ta a. Chumi ah chuan kan sum hmuh zawng zawng kan sum hmuh theihna kha za a 7.5 kha 14 Finance Commission ah chuan forest cover atanga teh a ni ta a ni. Weightage an ti a, chu chu tehna buk lung a teh khawng te pawh a tih theih mai ang a. Tichuan 15 Finance Commission ah chuan forest and ecology kha 10% a ni ta a, chu chu 16 Finance Commission Finance Commission 16na a lo her chhuah leh hunah phei chuan hei hi a la pung leh hial pawhin a rinawm a ni. Chuvang chuan Central sorkar atanga kan kan sum bawmpui kan zempui atanga pawisa kan dawn theihna tur atanah khan 10% lai maia kha forest ramngaw kan neih that kha a zir khan kan hmu tamin kan hmu tlem thei tihna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan ramngaw neih that khan awmzia a awm ta em em a ni. Tichuan tuna kan hmuh mek a hi Mizorama kan ramngaw neih dan a ni a, a vai chuan kan ram zau zawng atangin 85 point 34, pathum pali a ni a, state ah phei chuan state puitling anga ngaih chinah phei chuan a sang ber kan ni a. Mahse chutah chuan kan en chian tur tul a chu VDF, Very Dense Forest, tukloh ngawpui, MDF, Moderately Dense Forest, ram ngaw tha pangngai hei kan ram ngaw neih ang tlangpui hi ni mai ang chu, leh OF, Open Forest, ram bua hnim hringin a khuh hrim hrim a kha kan en tur a ni ta a. Chutah chuan Very dense forest, tukloh ngawpui kan tih ah khan 1.24% chauh kan ram zau zawng atangin tunah hian kan dinhmunah kan nei mek a. Chuan moderately dense forest ramngaw tha pangai kha 40 leh point tlem a zawng kha kan neih chu a ni ta a ni. Chu chu open forest a hi 40 leh hei 45 vel lai emaw a lo ni ta a. Tichuan ramngaw tha kan neih a kha a pawimawh em em ta a ni. Chumi a zir chuan kan sum hmuh, Central sorkar atanga kan sum hmuh chhiah tling khawm lo kir leh tura kha a tam thei tihna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan hemi a hi thahnem ngai taka kan ramngaw kan humhalhna kawngah hian tan kan lak a tul em em a ni tih lai kha tun tumah hian kan tarlan duh chu a ni ta a. Hei hi district wise a ramngaw kan neih dan percentage te a ni a. Siaha hi tha ber a, dawtah Mamit a ni a, dawtah Lunglei Khawzawl hi tun dinhmunah chuan an hniam ber mek a ni. Chu chu kan ramngaw dinhmun tlangpui chu tikhan kan han tarlang ta a. Tichuan tuna kan sawi duh bera chu kan ramngaw neih that dan a zir hian Central sorkar atanga kan sum hmuh hi nasa takin a pung thei. Chu chu kan sum bawm pui pawimawh tak a ni thei a ni tih lai hi Zoram mipuite hian kan hriat a tulin ka hria a. 10% lai maia kha tehna ah khan a lo nih si avangin kan population a sang si lo, kan ram a zau bawk si lo, kan ram ngaw tal a lo that kha chuan kan sum hmuh a kha, kan sum bawm pui a kha a lo pung thei a ni tih lai kha kan hriat a pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan kan ram ngaw neih chhun ang anga te hi that taka kan humhalh a, kan enkawl that a pawimawh tak zet a ni tih lai hi tun tumah tarlan kan duh chu a ni e.